Voin September ni som ni pariat sang ni som ni panga pathian ni tuk ania hei kanom na hi chingsip dai podau huan mong main road national highway kan ti mai kha ania chingsip atanga ser chip lam kem khatvel hla ania dugin jing darli borvel khan khobar ma khan helai hmuna hian truck lian accident pal hlawmaya accident thlen chan hi driver mutluk wa ni in an soi ani motora hian driver nen mi pathum an chuanga motor hi kongpui atanga meter za atanga za somnga borvela alumna hmun hi leivung pai thinna ania tin accident thlen hnu hian motora chuang te hi kongpuia hian tuna kan hmuang hian hetlai hmunah hian anon vak chhuak thei veka kongpuian wa chuan hnu hian motor lo tlan te tranpui na te pawh an dil ama ro chu anon chhuah hun hi ala hma deuh awangin tuma an phar ding zo lova tiang chuan an mani in an lo awma accident hi hriat ani vele chingsip venghun branch oime hruai tu te thok chhuak ngalin accident thlen hmunah hian kal nghala chuan boisom mai ang te boisom an nia chingsip damdawi in kan pui ngal an ni hei kan hmuang hian khu lai khuan ku motor pawh alang de ta chhum a jing do wangin alang chiang lutuk thei lawa truck lian ania apoi khop mai hliam an nei nuala ama ro chu an serious lutuk lo nia hriat ania alan dana hi chuan pakhat hian thawk harsa ti deuh hlek awangin dang oxygen te pek ngal ania midang ero hi chu x-ray te ani lo chuan chu tiangin an na dan hi hriat chin mai thei ani lo anni hi online shopping bungrua phur an nia saiha an da a tichuan an holama van doina hi an tok pal lo mai ani apoi tak zet ani an address kan che thei danin driver hi vanal ringa bethlem veng thlang le lalrin tika chan mari le vanal hriata aizol thuam pui te an nia MLT construction zong tuin hoya a thok te an ni an koi ta khop maya hei tukin zinga damdo ina hantlo an nia chuan an mani din mun te pawh kan mu chianga kan soita ang khan serious tuk angin an lang lawa amara chu accident hi chu asok khi ana thina enge an dit munzel tur hriat chen an alanil lawa khian an ho tu te an na tho na nei tu te motor nei tu te pawh anon kal mek ania ei tuna hian zingdar sari le achan ve borvel ania mi pawh an lo omnol maya mara chu hei chhum a zingna sa dewa dogin alang chiang hlei thei lawa ti hian an bungrua te pawh engma la khoi dang lam la khoi thei ani ri lawa bungrua furbang ri tran tur te eng mani an la phura chawang chuan hruai tu ten accident na hmunah hian tuma akal thlak an rem ti lawa akina ro hmanna fel tak nen an hu chhuale alak chhuah dan tur te an la boipui don ani a chu kan lo hak ri don ani voin ni pathian ni tuk ania he thil tleng hi apoi tak zeta liam tuarte tong trai na lama pawh kan hriat thewa kan lo tong trai pui theuh turin thlir tu zong te kan in nen ngal bawk
ani e Masih, ai betul. Không, không để đâu nữa. Masih kan na thorna tu zuang tu yan yan. Zuang tu le kat ya ma. Oh, terkan ta ba kita. Ồ. Cổ người thì rất